kumsang khazako somret pathum February niriat khan plumbing company pakhat chu 23 Cranley Garden ante inlian takomna chon kavan ni a July mun chu London marlam thing mun nuam takle theng thunuam tak hi ni a July muna flat lo tu te chuan building bungru chung chaka landlord nena complain an siama an tui chepaina in block awangin landlord nena chuan plumbing company ka usak turin an nge na ne an tui chepaina tang chuan achang chuan thil rim chetak ram sathi ruang troi rimang deuh te chu an hra thina Michael ka thren chu tui chepaina in block chan mu chuak ma saber tu chu ni a tui chepaina chinan hon chuan thil rim chui tak mai chu na ron tuam hmal huka ani po chu hoison rang kher mai ma seng thil chenge ni a hriat chak na chuan hoisen na pe a hoisen na zong nen chuan draina chuan zuzen lutin thil rim chetak mai chu phor chuak ta nge mai chu thil chu dum ne in fin noi wang chuan eng thil tak nge ni ti chu hriat a har hle a alan dana chuan taksa emo ru themvel ni om takane July flat lu tu te zinga pahni chu pon lama chuan an chuaka chung mi pahni te chuan Catherine hena chuan headline vela hian tuimani chuan Kentucky Fried Chicken a pai vel mai ni in lang tia soin an nui chu ti za hle zoka nui se siamna na ron mang tu ber hi Dennis Nielsen ni in he building a 23D flat lu tu chu ni a ani hi minel om tak ni in mi fing takani a ale khazirna satawanga tarmit vu angai ta angin in soyane ani na taka chuan ani hi serial killer hlom takani mase thian te bula chuan sipai lo tang to thin cholsan to angin in soya dikta ka soi chuan athil sual ti chura phlak tak te an ni a ani ang hi chuan mishing na thil thale thil dik chu thliar thiam to lawa tual tha chu thil sual ti a point ngai to lawa ne Dennis Nielsen hi kumsang khazako somli panga November ni somni panga khan Scotland Aberdeenshire sanghaman na mun kho pakhata hian a pianga apa hi Norway lam mi ne in Scotland a hian aizun na tur dapin a pema chumi nu chuan Dennis nu hi tongta a tual thatunun rong tak hring chuak tu turan ni chu anin ring bi kher om love ano pan lai hun hriat chua fo chu Dennis tan chuan thil hrom takani a pa pathuman nei to nu chuan tum khat chu Dennis pa chuan an pu sipai ho tu te tangin chol phalna donga an in va thlen chuan Dennis pa chuan anu pui chu ti lu in ne khoya kutte thlaka chumi nu chuan anin thlen pha ta ne tlerol vetan oi to Dennis chuan amingai sanom chhun chu apu chau chu ni a ano pan hun chhungin apu bula chuna khosa chota apu chuna du na pinga kalpuin a mu du zong te chu en pui thina a thil ti chak zong te chu ti pui zel thina ne tum kha chu North Sea an pu tuin sanghaman turin an kar chuaka chuti nga koi hlim takan chi lai chuan apu chu tlo in heart attack wangin a thi tatlat mai chumi nu chuan apu ne nan len thin na te chu fanga ama chu churamin apu tello chuan ruak hle in en hriane a hring nu na chuan apu tluka ngai na ta nei lawa ma se ni chuan kalsan ta sia heta tang hian mi hlom tak mai churan piang chuak ta ne athil ton te wang chuan aril ru chu diklo zongin akal ta a Dennis chuan tleirol chho chuan mani an pui it na te nei chho tana ma se he thil hi je plat thunga a chan chu hre thiam lawa a zak bokane an pui mi pa mu te hian engtin matak hian oma mei chelame ro chuan chhethe pona hi pai lawane zan khat chu azia chu dang zo ta lawa au na pa mulaya kota khoi sak chuan aron har hal wata chu ve ring tak mai chuan au na pa chuan nang hi gei ni chiang mai ti chuan au ta chiam maya chu thil chu khotla nga darani chuan Dennis tan chuan mol phona lian tak ming chian na za khot ring thei don ne chu me nu chuan chu khote tak te tang chuan Dennis chu pem ta dei maya kholian zo ka in sonin kumsom parukani chuan England a in sonin army catering crops ta na in buat saya asipai puite in na nei ti lawa chuan chu thil tran chak ber te zinga mi ne ma se aril ruput mang pher tak mai chu a thup zela nga ya aril ruput mang boi tak chu thup trangin an pui it na chu ani po chu nan ning ta hle a pa ta kom tura in buat sei na lama ram hoya changta hi apoi tak zetane tipaya changta po hi ami zenu tak pei bodu wangane kumsa khazakwa somruk tirlam khani a an pui itlat na chu engtin tin mo hne ve zela Middle East station a omlai chuan chulai mun chu voi khatna tan
asipeni na kalsan hun tur chu lo ni ta der mai chulai mun pakhata chun Dennis chu Arab taxi driver ten an kidnap tatlat maya ma se eng tin tin moni liamna tak tur na chuak thei hlawa Dennis hi ater lai tangin har satna hi tok na sa ve em a chu kutpal tora po chuan adam chuak lo teu hle ni athil ti chak jong takati na lama anun na chan thela in siam thata nun thlau dang lama tu ma tangin hun rei lo te chawla liama kheti gen har satna tok ngala ne kumsang kha zuko som sariron her chho chuan London a chuan kirle in police force chu zomta a avoi khatna tan papa kalin bartender mi palo nen chuan anin mel riat chawa ma se zengai chu lo pei mi lo chu ni in chu bartender pala chuan alo du ro rum ve thau mai arem danang ang chun hun chun mangdun ve a hun local zela civil servant te ni chawa awan nei siamin executive officer hial te ni chawa ne office a chuan a thok rimina nel em a ma se he hlotlin na phena hian tual tha chu kalpui tan ta ne mi tu po a mai pa in akiang om du lo chu that mi mai zela sang kha zakwa samsari panga November thla lo thlan chuan inti hlimna pap kota chuan inti buina chu thlenga ma se he thil hi England ko thler ral mong lo taka chuan thil thleng ve reng reng ani a Nielsen chuan tlerol chaklo zo kumsom ni mi chu amang thewa ge ti hriata wang chuan awatan puita a hunte kal zela anin nel chhota hle a chumi hnu chuan an pahni in Melrose Avenue wa chuan in sona Hollywood movie rongkom scene mi eng devin anin lo number za som kwa pangana chu anel om lo hle nei in ang mi pa in mangai takta chuan chulai hmuna chuan thlatam tak hunan manga pangpar hon te siamin banga te chuan lemten ziaka an room level te tifain nu pang chinun khosa ani kumte liama nei in ang na na chu anin kara har satna neuron piang tana nikhat chu anin ti thiam lo le wang chuan a sang chuan an muta a chumi hnu chuan Nielsen chuan mi padang te hroi luta chu wang chuan in lo pui pa chu a chuak ta ne chumi hnu tang chuan mi sang sang hroi lut ma se tu te ma chu Nielsen abula chuan anom nget tak tak theilo sang kha joko somsari pariata kai chho chuan Nielsen chu ama buk chuan om le a office a chuan aina sa chuna thokrima zanlama ero a rui che thei hle thungane bara omlai chuan tlerol pakhat komtling lo chu zuin tumina ron luta bar ngak tuin a ID so turati lai chuan akil sira thu Nielsen chuan tlerol chu kavin adu to ka in tur chu lei saka Nelson an har chuan chu tlerol chu akianga chuan lo mu ti hra thei tlerol chu thawa kalmayan tum chuan Nelson chuan chelin I duemo du loimo ka kianga hian hi turani ti chuan a vo beta chu ti lai mek chuan drawar atang chuan kong hren chu phor chuak zal zalin chu vele chuan no pang honga chuan vetin batap tuitlinga chuan an him hlum ta ne chumi hnu chuan in bualin no pang ruang po chu a kianga chuan om tir ve a tura tang chuan khoyama min kalsan to lawang ti in no pang ruang chu a betamol mol mai ne thlatam tak chung chu ruang chu floorboard a thukroin chumi hnu chuan a halta a dan pa ngai te in office a chuan hna churim takena thoka hun tlema liam le hnu chuan Hong Kong lammi London ha thoko om chu atong le a chupa chu hrai ruin necktie mang chuan re hlum len tum ngota ma se tun tum chu a cha sual ve tatlat mai chupa chu tal chuakin a chhuwa pa chuan police chu kola ma se Nielsen chu chethe puna hlau thong ai lova police an ron thlen chuan Nielsen chu thil hlen dan chuan han zota thiam tak chuan in ngai zo an ni a in mu thiam lo nan nei wanga chu tinga thil hleng ta ni thu chu lo soya hetiang thil hi chu an community a thil hleng satliani wangin chu police po chuan akal san vele ta mai boka chumi hnu reilo te a chuan England ron tlo Canadian no pang pakhat chu atong le a chu tleirol nen chuan leng chuakin ati dan ngai te ang bokin zo chu in puile ta a whisky le ram bur tam takanin ro hnu chuan Nielsen chuan a in bathlar sirama chuan headphone in hlangai thla a chu Canadian tleirol chu engma hrilawa om hun chu nga ka ni chu tleirol chu headphone hlangai thlak pha chuan headphone thrui chuanin a ngong chu varek ta a reilo te a chuna that fel le ta der mai chu rung chu am chera chuan ngil atina tron beta nunna nei ang mai chei bolin fel fai tak chuna thot tira ne chu rung chu zantin mai chuan TV te en puya athu sei hra thiam le mu ve theyang chu na ngai ni ma na ma se rung chu ran troi chho tan ta ka wang chuan thil chu boi thlak chho le tan ta a ati dan ngai te in chuan hnoya chuna thuk ru a Nielsen chu single le ta ne
Nielsen chuan mi tam taka that to a chunga mi tha te chu a chung ko member anga enin TV te en dunin a I rong bol pa te chuan a beseu sewa fai taka bolin zana mut pui le ta thina ne ma se rong an ni miawa troi hunan naya an rim chiat nu chuan arang lama da bau chu ngai le ta thina ne Nielsen chuan a thil ti chu diklo vi vin hrema se chung mi thirung te chuan a kho har chuan hnember ni na ngai ve tlata dar thlanga in mu chang te hian mi thalo taka ni zia chu in hra chuak thina ne chuat nuya thuru Canadian no pang ruang chu alorim cheto na ngiang maya chulai vela chuan arim thanan deodorant te chuan kap vel chiama ma se chu thil chuan arim chu that thei tak tak lawane hria tur chu Dennis hian he chuat noi floorboard a hian Canadian no pang chawlo po hi ruang tam tak chu lo thukur to ani chung ruang te chu malte te chuan la chuakin to kwal ol samnan a chandar ta a chung ruang troi to takatang chuan tui nang rim na tak te chu ran chuaka rim chhia chu ti ve khop mai chung ruang te chu te tak te chu na chan soma ain ko ta pangpar huana chuan pin fian om thei jong jong chu hal ta a thenom ten tak sakang riman hriat lo nan a motor ke tayar chu hal tel mi bokane a thil hal chu bonfire mote in a thenom no pang te tun ron kal hnai tak taka Nielsen aril ruwa chuan chu mai ala chuan a hmangai te chu a hlim takin an lam nei in angai ne mayan al rem hnu chuan chung ru ro fil thatak te chuan hai khoma luru te chu chuke evek bokani chu mi hnu chuan ngai zong nei chu tumri talawa ma se kumten vei hnu chuan angai te bokena tileta he thilati fo thin na chan ni lang chu ama lo soi to ngein adu duwa ti koi thei thil chu mihring ruang te hian ni Nielsen hi apuina kalsana tang khan a kho harem ema apu tel lo kha chuan anun kha chu ruak vekane heti ruang a song bol thin na chan po hi chung ruang te chu apu hlim thla nga ngai wanga ne tunge victim dot le chu ni tang a dot le chu Scottish minia Nelson zuin pui chu ati sual donem Nelson nen chuan zuin in siak na chun nei ta a Nelson hi zuin ve thei takani a Nielsen chuan a suang tu nain Olympic a zuin in siak na te langin in ngai mi a chumi hnu chuan a thil ti thiam tak chu ti le ta ne Cartlem te hnu chuan tlerol pahata tran puya hospitala hruai chu awa hmu a chu tlerol chu lo thu chuaka treatment te lak zo hnu chuan hospital atanga chuakin Nelson hna chuan lom thu te soya thiana in siam chawin bara te chuan kal don thina ne Nelson chuan a chuat pop te chu bela a carpet te chu thlaka a rong thurung na chuat pop te chu bela carpet te chu thlakin a hna chu na kir le a hna boi em kara chuan a mi tha te ruang song bol ngai nen a in dei lo le a mi tha te ruang an rim siat ma nge a tam thayang ber an ni te ne na hun man chu a du thu sama ne ma se Nielsen tan thilaron harasatan ta a landlord chuan in zon chuak tur chuan ati a chu wang chuan arang thayang ber in chung chu ti fela rong chu hnoi thar le te du a kilchen fel ma sak ngai chu a in hnoi chuata chuan ruang panga lai thuk ru a ma se an vai chuan hal mai thei turin a buat sei to a hna kar khat chung dam lo chuan lamin chung ruang te chu boi puya arang thayang berin chung ruang te chu hal veka compensation a landlord atagin dollar sang khata labokane tuna chuna tira kan lo seirik 23 Cranley Garden a khan kan kir tong chulai puna chun building pakhata midang tenen room in dai denin flat khata lo ve a chulai pun thleng tur chuan thing hun cha tak pal tlaka nga ya phopui hlat taka mani a Dennis tan chuan adu thu sa mani ma se midang lo cheng ve tan ero chuan thil pui takani thei thung ma se serial killer ani ang ta na thilarem chan lo ve na lai chu mitin mei chu flat sang sang an oma chu mai pi lama rong hal na tur a private mun nei thei don talawane Nielsen chu in vom lu tlai chuan chulai mun lo om sa pakha chu thiana siamin a tit fleta churin kom lima Nielsen tan chun hun thatak churon her chuak le na a ma se mi tha te ro khan the thanga tur hra tamai si lawa chuti rolin athi sen chua changna blood pressure chu asang le ta hle a sangha joko somret pani March thlani a Nielsen chuan ami hroi lu chu engtin chenge omti chuan ava ena chu tlei rol chu zong ka thla kang der hian lo leta Nielsen chuan kai tho tuminan baya ma se har theilo chu tlei rol chathla chu Nelson chuan ui apuin ai tura ti ma thu pe ka lo ngai chang ang lekena mu a rui chu lain chu pa ngonga chona vet ko le ta ngek mai a taksain har satna tok ti hrein chu zu rui pa po churan har ve a tal chho tum chuna baina sa ma se om ziom talawani
chu tleirol chuan Dennis ngong chu na taka ham hnu chuanin a chat thla fel ta a atu ka chuan Dennis Nielsen chu office a na thok turin a kala tleirol in a thi ma hnu chhia sak a ngong na chan story tur chu ngai tu ana sa hle a office a thopui te chuan an zot tangi mai ma seng tin tin mani a in soi chuak thei hlo Nielsen chu office a chu nel om thiam takin a khosa a velom te tan po misuala ka ngai chu thil har taka ni ang ma sele adot le thil hleng tur hian Nielsen anun chu thlak danglam vek dor ani chulai hmuna mi pakhata tha tanga thlani hnuwa chuan Camden Town khopui lar taka jet khabaret bara chuan tlerol kum samhni pakhat mi chu atong le a dokan khatan kil dun lai chuan chu tlerol chuan konga bo thu le kalna tur hriat lo thu chu asoya Nielsen chuan adim mun hra thiam ni om tak chuanin a in lama chuan a hruai ho le ta a hnu dewa chuan chu tlerol chu sleeping bag atang chuan a ron har chuak lol maya chu vele Nielsen chuan ron rek ngalin chu tlerol chuan filo roi chuan chu ti ron bei tu chu hmu a Nielsen a thil soi po chu a hra chiang thei lawani chu mi hnu chuan bata pa chuan a har chuak le a ma se Nielsen bok chuan a hmai chu ki kor te ron hupin bata pa chuan a hnim le ta ngek maya chu tlerol tan chuan a thim thadu khopang le Nielsen chuan chu tlerol chu thi tu anga in am chera chuan a thut tira a ti dan ngai te in movie chu thlir pui le ta del mai chu ti lai chuan Nielsen chu ui ang mai na khosa a chera thutir pa hmayan lia chuan chu vele chuan Nielsen chuan chu pa chu la thi reng lo ti chu hre chuak tatlat mai rang taka phuar ngalin soi har chun tuma chu pa chu ron har chhuwa chuan Nielsen chuan sleeping bag zipa chuan sleeping bag chunga chuan thochama thi trap thu chu hril ta zaya sleeping bag atanga lak chhuwa hnu chuan ati harnan ba ta pa chia thu te chu hrila Nielsen chuan anun chan him tu hero angalan chu tumane ma se chu tlerol chuan darkar somli pare chunga thil hleng chu hra theita ho lo mai chu wang chu Nielsen chuan a chel zui ta lem lawa in hmule turan in thla hnu chuan chu tlerol chu in check up turin hospital a chu na kalta a in hmule nge chun tum ma se Nielsen a song tu darang chu ra thleng don lawane sangkha zakwa somriat pahni October ni koran thlen chuan Nielsen chuan adam lo chhun lamin office chu chola a than chu hemeni hian rong chin fel tur nei wangani kan soi tong khan a in son na hmuna hian rong the thanga turanga lo hle ne thlatlem te liam le hnu chuan kumsom hni mi Stephen nen chuan in tonga an leng chuaka an rui chhedun thei hle a ma se chu tlerol po chu a thanga ogen engtin te ni mone a ching fel le ta der mai heti lai hian a inte takte a chuan rong pathum song bol tur chu kola chung ronga chan som te chu a the thang dan tur chu ngai tu ana sa hle chung an taksa peng then khata te deuh te chu toilet a chuan pain a flush ta mia maya ma se buina dang le chu toilet a leng velo alu kut ke le a taksa pum te chuan ni a chung taksa te chu belian taka chuan chomin tero te chuan a pot som ta a chumi hnu chuan heta ti sol tak chu adrenaline block chung changa landlord ne na complain a thelu thi ni chutiang bokin a thenom te chuan chu thilrim che chu lo complain ve dei to boka chumi hnu chuan newspaper a plumber ten thilra phlak takan hmu chhu thu chu in tar takal mai tui che peina siam thatur ron kal te chuan atira kan soi drain atanga lo lak chhu to kha KFC ni lo zia chun ron fin fia chu plumber chuan chu thilrim na tak mai chu an ho tu te hne na chuan a kalpuya chumi hnu chuan mihring taksa peng ani ti chu an fin fia ta ne tui che peina an thil hmu chhu chun chiang hle a then chu mihring mit mu te ni a chu thil chu pathologist an check non le hnu chuan mihring taksa pe nge ni ti chu fin fia na chiang takan nei thei ta ni atu ka chon serial killer chu a hna tanga ban hun police te chun lo chang ta thap mai Nielsen hne na chuan tual thana thila chui chian nan nei thu chu soi lovin Shrisel lam thila in le che velan check thu chuan soi re police te chuan a bedroom an check thei ngem ti chuan an zota Nielsen chu engma soi nge na por lawa police te chuan rem ti anga in tual that tu in chuan dailu ta police te chuan in chhungan dailu rol chuan mihring taksa troi rem na tak mai chu an ra tanghal wat mai police te chuan Nielsen hne na plumber ten drain a mihring taksa theman chhar thu chu an hrila chu vele chuan Nielsen chuanin a phakari ti chuin lo thon mel tak chuan an om vela engtin nge chu ting chuan mihring taksa ti theile ti chuan a hlau thong der thiam hle ma se police chuan chu thilrim na tak chu a ina tanga puta nei ti chuan sakhiawa adu to ka sei zo hnu chuan police te chuan tong ve ta
kholai hmuna nge ruang dangi thuruk tia an han zo chuan Nielsen chuan thatak chuan wardrobe lam chu kok ve mai boka an hon ma chuan Nielsen hna chuan ta sona dangile da tak tak mo ti chuan an han zot le a Nielsen hna chuan engtin nge heti ang hin ti thei tian zo chuan Nielsen chuan he thilin tran na chu rei to a in hri du chuan kala hril vek don cheunia keipon he ka thil ti hi ka ning to tak zatani ti chuan a soya hen ka fan bon tir hnu chuan an roi ta ngala chutia motoran kallai chuan police te chuan atol tha tran dan chun zot phei pa a sang kha zakwa somsari pariat khan ka tana mi som panga tanga som parukin kar chu ka thatong ti chuan zamap lo chuan a soya a tho ni na tan investigator te chuan Nielsen a flat chu an han lip se tha tak taka investigator te chuan a wardrobe a chuan taksa peng sang sang chuan huthuak tamai a than chu kut ringot te loru te le lubung ringot te a than chu taksa pum top kut le ke nei mi lo te an ni hlom darkar tam tak interrogation room a thun zo fi anu chuan Dennis Nielsen chuan thil tam tak chu soya ma se thileng kim ro soilo engwange he thil hi ti tia an han zo chuan Nielsen chuan a zo na tak chu chang lavin hetiang thil lo hi chu thil dang in ti hlimna tur ka nei lo ani ti chu ra chang tamau mai a tira kan soi dong khan Nielsen chuan no pangte ne in apu chana apu thlak lel na kha ana sa hle ani chu wang chuan a kiang om turin apu anga biak thei tur a siam chapangai ta ne a in pon na chuan a hlimna ta na chu ti mihring nun na la chu thil suala ngai lo thu a soya chumi hnu chuan ro rel ko ta chuan tual chu tha thir nei ti chu zep lem lo a thil ti sual ron nem nge turin tlerol pakhat nungdama chhuwa tir kha ruin lan ta Nielsen an a chunga thil ti wanga ril ru le taksa har sana tam taka to thu chu a soya ko chunga chuan Nielsen chuan ami tha te ruang chu minung anga cheibol thu le a chung ko member anga angai thu te chu a soya ko chunga midang lo om ve te chu an phu jok thei hial a thil ti dan sang sang an ruang troi to hnuwa a chan som dan te chu chip chir takin a soya Nielsen chuan a khowela chuan mangai tu le du taken kol tu chu nei la ve in hriat thu te chu a soya Nielsen chuan a thil sual ti puan lai chuan amit menga chuan in chhir neng ma mu tur om lawani sangha zakwa somriat pathum November ni thumani a Nielsen chu kum som ni panga thleng dam phal sak ni in sangha zakwa som ko paliron her chu chuan British Home Secretary ro rel na chuan a chho chu phal le lavin zel chunga troi rel rai tur chuan a ti ta zo ka ni atan puiten kutan no thlak da uthina wangin a om na tur bik buat sei ni a tan ina chuan a hun tam jok chu thil chhiar nan le thil zia na na manga a hun lo man to dan jong jong chu ziak chuakin a thil sual tin puan na phek sang ruk zat mai chu a no ta chu na ziak chuaka chu le khabua chuan a thil sual ti chan dik tak chu tar langa chu a thil zia chu ka thil suang to na chuan thi na thlena he thili dan ka bo chian na ni a ka thiam lo ve ka ni ti in a ziak chuaka ni kum sang ni som pare taron her chua chuan Nielsen chu kum som sari pa ni mi ni in pulmonary embolism le internal bleeding chu thi pui ta ni a rong vuina nge po a chung te pakhat ma an roin lan lawani kum tam tak nuwa chuan Nielsen a flat chu chei thar le ne in shal turat lang zara ni a flat chu man tlom te zor ni in chu ti hun laia London a mi ho sa tak chuan a lei ta ni